An thawk sup sup mai a hei chanrual chu chakna tih hi nia tel ve lo pawn thain thawh vek in lam atanga eee hnatang an thawk in lo tih pawh khan tha in thawh vek a ni hei vawiin hi. Kan lum dawn nia 31st tlaiah nalh takin kan hawng ang ropui takin. Foundation pawh hi tha dawn ṭek ṭek a nia aw kan uluk a ni hlep kan tum lo lawngtlai hi nalh se kan duh thingtlang khawta tak te te ah I love chu bik a mi tih an ziak a eng anga lawngtlai khawpui ah hian kan ziah lo bik ang hetah chauh pawh hian kan ti lo ang sawtah AUC lamah kan ti leh ang. Enge hutupa a tha dawn awm in i hria em? A tha dawn khawp mai i status a ka hmuh ka lo kal nghal. Aw kha kha ni mai. Status nghal sup sup mai lawm. Tlai college veng ULA duty na a ni a hemi video en te chuan zah takin hawihhawm takin kan duty te hi zah tur a ni. Duty te kan zah loh a kan nek pawr pawr thin hian buaina a awm thin a chuvangin kan ULA te hlim taka thawk tu te hi zah em em tur a ni ringawt mai a ni tin a duty te pawh mi a kawngpui a ti lo in zawl dawh takin kan ti thin tur a ni a khu rem rem khawp mai a tlai hi umm bypass road hi zanah pawn a lun thei khawp mai a amaherawhchu helaiah kan u leh a tlawmngai te police veng an duty thin a sawi tawh ang khan. Duty te kan zah thiam a tha khawp mai. Kei pawh hei rai ruang khi lai hian ka han sat leh a a chang tha deuh sia ka ui lutuk a hei a chang tha a nalh dawn a ni. Kan foundation te hi a tha em hei sarmawi pawh tarmit dum nen a theih tawk in a rawn tlang a nia hei ni hi 31st tlaiah helai ni hi an tla leh ang a aw mawi thei a nia 31st tlaiah hemi hawn pah hian kan hemi hawn pah hianin a ni dawn a ni khulai khu bypass K P road a ni helai dil tlang zawn vel hi helai zawn vel hi helai hi mampui a ni. Hnathawh tha hi a tha tha tak a hnathawh hi a tha a ni. Vawiin nia hnatlang hman loh te pawh hnatlang kan koh leh hunah chuan a thlir ringawt a ni mai lo kal vek turin kan sawm cheu a ni e hei kan honorary pawh hnathawk ngai lo an ti a hei a lo thawk khawp mai a ehh a lo thawk khawp mai a hei vawiin chu thawk tha tak a ni. Kan honorary vice president Maisar pawh hi e a hah em vawiin chu hei sar hruai pawh hah tak a ni kei hi ka hah lo a mahse video lak kual pawh hi hahthlak ve tho a tawng ve a ngai a kal kual ve a ngai a chuvangin kan hah ve tho a ni hei kan mistiri te hian uluk tawkin rod hun an hmang a naktuk ah hian kan chhung ang a tun tlaiah hian chhun hman chu kan duh viau a. Helai chawhnu tlang ania helai 71 OC quarter awmna ania khilai hi kan tleirawl laia cinema kan en na ania khi cinema hall ania hrep a lo tam tak in awm ang hei cinema hall a ni thin a sangha zakua sawmriat paruk riat ruk riat sarih riat li chho ah khan helai cinema enin bazar atangin kan kal thin. a ni. Vai film hmuhnawm tak tak kan en thin a ui tak a ni. Bazar atangin jeep in kan kal a jeep hnungah kan bei a tikha kan en ve thin a ni. Helai hi bypass road A_C atanga rawn kal zel a khulaiah khuan K_M_T_P road kha a ni a khulai khu hetah ehh A_C atanga rawn kal a khulai thlang heta tanga meter zali zanga velah khuan meter sang tlem khat tling lo deuh ang a chutiang vel atang chuan a rawn peng chho ta a chuan tah hian 71 ah hian a rawn chhuak ta a hei hi kawng hian lai leh vek a hetah ah tuipang road an lai a ni ah kan D_C pawh hi a rawn kal a rawn kal dawn nge hei hi. Umm siama duh siama thiannu pawhin lung a chawi nasa a chuvangin in tih ve ngei ngei ngai tui te in lo lei lo mi. Malis a ngai ang malis. A hah ve reng hetah hei college veng uaile duty te pawh duty an lo tan leh dawn a. Mahse mi kuhva chu ban ziah tho lo ami. Ni khi kan en anga kan duh tawk ang sa vel vel em. A tawpna khan lang veng e. Tunlai hian tui hri a leng a tui in fimkhur tur a ni kut fai taka sil tur a ni a rang em em mai a nikhat chuan an thi nghal zel a ni a hlauhawm lutuk.